kumsang khazakwa somriat pali October ni som pathuma khan kumsom ni mi Dalasa Southern Methodist University zirlai Angela Samota chu rong taka thane a chena ina Angela hi pong swalania chemin trumsom pariat viniin athi puiber chu alunga vi na ania athi na Thubuai hi kumsom ni hnuah a thiannu sila wasoki chuan aron chhui chhuak Angela le Seila te hi college lu ni atangin anin thian ngala fresher ani kum hian anin roommate nge akum lea Angela hian asrangin inaloa bialpa nein ahming chu benaneya chendun ne ro chu ancheng dun chialo Angela hi athrian te chuan fingle komnuam mel thabok si tinan soi thrina fanule thriana tan chuan du thu sa maniyang anti hial thin selanen hian pa en kollova seilian veve ani awangin income housing a rawraw po anin nai zual bokane athi zan zirtop ni hian athrian te pahni mi pale meichia tenen anchuaka abialpa ben chu chhuak ve turina soma ma se tu ka na ne awangin tho ma angaya akal ve talo thung an pathum hian bar rang an rut kwala zanlai pel rok thlengin anin ti hlimane lir theinei tu Angela hian a thiannu a thla hnuah mi pa omchun architect na thok Russell Buchanan chu a thla velea a in lualam chu apan zui ta ngala dar khatle chan vevela abialpa ben chuan phone call adongta a Angela I tranginane Angela chuan ron trong ro ti ringot ta soya thom dang a om tel bokawangin midang anom ve ti riat theinia bena chuan tuten en ngen om tina zota mase chhana om main phone chu ada man thil dikloba om ti riain ben chu a in siama alir thein a in khal chuak ta hetiang lai hian cell phone alom lova mase ben chuan alir theya phone anei thunga Angela chu a phone le thrina mase chhang tu anom thei chuang lo anin kotawa thlen hnuah chuan Angela chu biakpo antum le a mase phone alala thei chuang lo kongka in kal tlatawangin thu nei tu te apun zui ta ne dar ni vela thu nei tu te chu Angela chena ina hian an thlenga kongka an hong chu chuata meiche phei khok king khat talo oma mutna pindan anwalu chuan arap thla khop mai arwang mutu police officer chuan poisoi lo chunga sualna thuk berin adu to ka che ta thona mun ani ber mai ate Angela chu akhuma alomuwa athisen chuan akhum chu abual sen ne hle vina hnu ma a omai ba ka pong sualani boka police officer te chuan poi khoina tang hian thisen kutin le mi pachi te chu sample an la a poi khoi tu chui chua chu an na ani donta sela hian a thiannu thi thu chu an thian jinga pakhat barbarai hne na tangin ria a phone in aron thrila mei chaduam tak chunga chutianga rap thlak taka chet na athleng chu angai thiam lovin a thian thatak ka chana alung che khop mai atuk jing khuwa war hnuah nu chui tu te chuan sela chu police station a an kota a athalak le poi khoina hmuna fin fiana anla khom chungchang te an thrila tual thattu ni thei oma rin hlelte zot fia turin police station a hian an ko alone poi khoi tu chu tu po an ni theya ma se zana thil thleng ngai to chuan rin hlel tur an tam lem lo Angela ina khan ti luina manga luna hnu ma engma omlova chu wangin poi khoi tu chu Angela in kong khara hon sak kania a mel riat sa ani mel hle pong swalna telawang hian mipa ani don tina ni boka trumsom pariat lai mai vini dana hian poi khoi tu chu athin rim hle nina lang thei boka chu wangin no chui tu tele selai te chuan poi khoi tu chu Angela I mel riat nai vai ani an ring ta ne chungai tuana tang chuan rin hlel mi pathum an the chuak theita Angela bial pahlui abial pa nilai mek benale athi ma zana achua pui athian pa Russell tenne anjinga hian abial pahlui college akal tir kuma alo kop to chu aw mangber ati lo thailo
achan chu ama in Angela hi vauna tan te po aniang chemte lo lek khum to a thu nei tu te an ko angai hial rin hlel zinga alang sarber ani wangin nu chui tu te chuan abial pahlui chu thu zo fia turin an ko ta ne anin dop na tang chuan nu chui na tur engma aron lang chuak lem lo abial pahlui hian Angelai thi zana chuan na thok ni nen soya chu chun fin fia chuan thudik ngei alo ni bok heti chung hian poi khoina hmuna fin fia na anla khom te amilem ti endik na chu anei tir ta tho hetiang lai hian DNA manga endik na chu ala thatok lo emema secretor le non secretor ti mangin anen tlang pui poi khoi tu kha non secretor ania abial pahlui ro chu anen dikna tang hian secretor alo ni thunga poi khoi tu ani thei talo hemi hnu hian abial pa bena chu thu anzot fia vele ben hi Angelai chunga thil thalawat thlenga ni yang tia thu nei tu te phone tu kha nia chu rin hlel zinga anda chhane ro chu ani lem lo thu nei tu te awabiak potira khan achia in amang angmi alo ti awa tangin a hria theya ao adam thlup mai Angelai chena anlu hnuah le athi ti hriat hnuah po hreom ti na hmel apulem lo boka pa nga yang reng takin ala omzui theizela ne athi zana mi padang nen an chhuak kha athi kanga ben hian Angelai chu a ina vakal chilin chuta chuan adu lo chung pong sualin athin rim chuan avit ta chiam mai ani theyang ti chu nu chui tu te ngai dana ne benatan chuan in soifia vak hlei thei ani lova ina a om ti hretu Angelai chu athi to miau boxia chu wangin rin hlel zinga chiar tel zui zel ani turle ni lo tur chu endik na manga afia angai don ta a anthisen ni phung a in milani chuan poi khoi tu anman ma chu rin hlel zinga atel thei don tina ne anen dikna chuan bena hi secretor bok aloni le hlawa poi khoi tu chu ani le thei talo ahnunhung ber Russell Buchanan hi nu chui tu tele selai te chuan ati ratangin rin hlel bera anda to a Angelai ain kumnga velina upa a Angelai damlai munhunhung ber tu ani nge engwanga that nge ni ti le engtin nge ache theyang tia hian ngai dan rang aneya chungzinga a omang bera anda chu anin thla hnuah khan ho talovin Angelai chu mutpui tumin aina ahan kalchil lenga Angela hian kongka lo hon sakma se mutpui tumna anei lo thunga athin rim chuan Angela chu apong swal hnuah avita niyang antia Russell hi tual tha mang nilovin atum lo ke mem nilova chea an ngai bokane mi papathum rin hlelte chui konga hian nu chui tu te chuan sela hi puitu atan an mang thina an thu in zo fiana an thu soi kalin thu soi dang an neyem ti te fiana tan in kompa nga in an komtir thina Angelai bial pa te pahnia chuan thu in kal engma amulo mase Russella ero chuan a soi fia hlei theilo thil dang lam riau mai a om ni in a hre thina chu nu chui tu te a hril chuan aril ru chung ril takin tual thattu ni ti a hril na anga an lo ngai saka nu chui tu te chuan tual thattu a hian Russella chu an ring ngetlat to ti lan tir na te po ani theiome trum khat chu nu chui tu te hian sela chu dop na ni pa formin thingpui dora Russella ne na chol dun turin an som tira sela chuan a hupur khop mai tual thattu bula ka thudona kata na hlau omangem ten ti nge nge a nu chui tu te chuan poi khoina dang chu aril ruk kan ring to lo chu ba ka midang omna inom dona a hlau om love tin an thlema hemi truma thu soi chu nu chui tu te hne na a thu soi nen inang lo lai ala om le ta lo zel ma se nu chui tu te hian tual thattu ani nge ye tirin hlelna anei tlat to a Angelai thi hnuah khan Russella hi ni hni chung a holova awm na chin an threlo dala sa kirle hnuah an chung te in nei na kal ni nen soya akal ngei ti chu fin fia thei ni ma se chin hriat lova akal bodana hian an ring hlel tho Russell hi thu zo fia turin an ko ta deuh seka dota soyem tian na khol ruai telin an dop fo boka
ma se thiam lo han chantir na khop fin fiane ro chu an hai chuak zo lo Russell chuan do panireng chu angai thei tawak lo nge a hlau thong jok ti po hriat lovin nu chui tu te thu zo fia chu a chang thadu talova chu ba ka poi khoi tu hovin hrem lova an chua theina tura ukil an roi thrin ukil mingthang mai Richard ta arwai zui ta ngal zat boka hepa ruai hi chuan thiam lo na an nei nge an ti thrina seila poin poi khoi tu tan Richard ta aroi hnuah hian a ring nget thlap to ne ukila roi ta ka wang hian no chui tu te tan chuan duanga zui thei ani talova alaka fin fiana an nei mu mal lo bok nen Thubuai siam sak thei ani talo hnua Russell hi ramdanga architect na thok turin apem chuak zui ta dai bokane an khoi phak lova an rin hlel ber om ta ka wang hian no chui tu te chuan Angela samota I thi na chu fin fiana ang tenen police station kil khata Thubuai chinfel lo anda khom na chuan anda ve ta ne a thiannu thina hian seila chu a thongin a ngong khop mai he khovela hian poisoi mi lo po an mel ma huat ber angrima thattu tu an ti hrechiangin aril ru thiang hlim tak mai chu a hlo fai vek to ni nein thria a zirna chhun zom hlei thei lovin anu bula kira a thiannu thi hnuah hian college chu amang tha top mai ane lekha zir chhun zom hi katan ziom lo tin a thiannu thi na wang hian aril ru chu abang bo tak zetane zirna cholsan hnuah hian nu chui tu te jinga mi nen khan anin bezuin Angelai thina Thubuai hi an soi zui thrina mason nei ro chu aom hlei thei chuang lo kumsang kha zakwa somriat pariata khan seila hian Tennessee a pasalaneya a thiannu thina Thubuai chinfel lo chu Dallas lama anuchia nun tharnen bulatran ta ne kumsang ni palia sela hian fapahni anei towa nikhat chu an ina Bible ral chan achanga thuzia le chiar lama harsat na nei wangin nileng deuh thoin huna mangane achol hadam chu abula chuan Angela chu alo ve tlat nina soi kasir ding lam kawa hoi chu Angela chu kabula alo rengmaya kamu masak ber niami karil ruwa acham reng thin danang chiin kahmuwa ngai nawa bein ahmel tha kamu mangani lo mo tin kan zota ma se atak ngei chu ni boxi Angela chu atrong mi elova anui hnuah aralta a secondly borvel chu kahmu ni ate thlahanga omti borvela hian ngai tuana kase ngai meulova ma se khaminia kathil mu khachu thlahrang lam ai main thumin ron thrila kangaya Angela chuan ahun to min ronti anima jok tina soya kumsam ni kalta a thiannu thina chu chhui chua ahun to ti hria ama poi khoi tu man lova awmang kha chuan kalsan atum to lo hle kumsang ni le palia hi chuan DNA manga fin fiana an nei thatoa kumsang kha zakwa somkwa panga a milar poi khoina ngai ven hloi OJ Simpson a chungchanga khan seila chuan DNA fin fiana hi an mang ti hria a thiannu thina fin fiana an la khoma khan DNA a fin fia theina tura ngei don ti hreboka poi khoi tuwa an rin hlelber Russell Buchanan kha 12 thattu ani chuan chuaya phio theina thra chu a don lo ti hrechiang amamo ber chu 12 thana fin fiana tur sample an la khom te hai chuane sela chuan Tennessee atang hian a thiannu thina chui tu kha biak po awatum phota ma se biak theilo ba ka chan let na adongai lo hemitrum hian beidona tum lo zia chu alang chiang hle he nu chui tu hi trum zasari lai akhola voi khatma achang let lo thungane chumi hnuah chuan Dallas police station lam awa bepop leta Dallas sian 12 thana chui tu chu anlo nei venge ya ma se sumle na thok tu anin dai lo wangin poi khoina chui chualo Thubuai chui tu turbik an nei lo thunga an Thubuai chui chualo te chu ani na angin anda deu top to alo ne selain a thiannu chungchang awanga event tharle trum hian a thi na chu kumsom ni chungin tu main an ngai event zui to lo ti va hria a chu chuan aril ru atina hle
nula duam tak mai ngai venzui lova omle thei ngilani khan min ti thin rima tumru na nasazok min pe ni ate police te hne na hian angelai thina fin fiana la omtele document omang angte ena athu buai chu chui thatle avadila mase o tia chan let nei ro chu adongai lo thung nitin police officer rang te chu Thubuai chui thatle chungchanga hian abetrina a theilo thu ringotin an lo changlom heti chung hian beidon san atum chuang lo ai ti chana chu o tia an thlak ma chuan ka phone zel don ani ate sela hi civil mi pa ngai ve mai ania a thiannu thina Thubuai chui thale turin fin fiana thar aron chuak boxi lova police te chuan an du chuan nar thei ania seilatan beidon lo bak chu ti thei atam lo hle Dallas police te hi nitin voying emozat avakhola avati buaya ni te chu pe om lo tak turane phone a man lo kara hian chanchin buhluile internet kaltlangin khati hun laya pong sualna le tual thana thleng te chu achui kira mepa a thlen na mun le hun te chinchein a thiannu thina nena inzom na lai om thei turte adap kwal na sa hle boka mase poi khoina dang thleng le a thiannu thina inzom theina lai chu a hre thei mai lo fin fiana le nu chui to na file poimo rang te chu anei lo bok nen ama nu chui keu na chuan mason na a thlen hlei thei lowane mason tura ti thei anei lam angai to le ta zan khat chu a pasal hne na private investigator kani don tin athutluk na ahrilta Tennessee a hian private investigator ni tur hian company in an sponsor angaya ungate ven himna thok thin te chuan sponsor anin huamba ka training an petangal boka a in buat sai sau a hautak lai ber chu example tlang ania sheila hian ziak le chiara harsat na nei wangin examata na hanin zir thatle chu thil na mai lo takane afapa in le khabu chiar sakin anin vonalo tum ve boka interneta poi khoi theina rang te kopui ri nom lo san chungchang chhuina tenen a in bi zau hle exam a paltlang hnuah PI license chu anei theita adu chan ber chu a thiannu Thubuai va hon that le ne private investigator ani awang hian police te chuan a Thubuai chui du chu an pe anga va chui chhuak molte tin fin fiana le file te chu ol sam takin an lo pe ngal mai tura angaya mase ngai sual chiang hle private investigator kani tin police station chu avabe poplea Thubuai chui chualo kanda khom na chu man kuma tuiliana khan a hnuah fin fiana iron zon po kha a chezinga chuan a teltiin an lo hnar le ta zel mase seila chuan engemo chui zui theina an neyang tin police station phone na chu a chol san ta chuang lova atopa chuan engemon nei ti chu a hre chuak theita ne Dallas police station a hian mi pakhat athok thara chupa chu seilai hian abefu hlau maya Thubuai chinfel lo chungchang le fin fiana bote tuilianina ti chiat lo engemotal a omang tia soi chuan police officer thar chuan engemo chu om nge yang tuilianina ti chiat lo chu in hnuah kanda tha chuta chuan kan hai chin don nia mase phalna la turin kan ho tu te kaloro nanga karon thrile don chenia aron tita a seila chuan nu chui theina tur engemo tak chu anei theidonin a hria a police station atanga phone call chu angak ta ne amai ro chu angak chuak zolo aron call le du tlat lo police ten rele tak tlok hnuah hian ni khat chu seila chuan phone call adonga aron betu chu Dallas police station a nu chui tu Linda Crami ania seila hian Thubuai chui chualo chungchang anga event em wang tepo ani mai thei chumi bik buai pui tu tur division thar chu andina nu chui tu pahnin an vil zui don alonia chungzinga pakhat chu Linda ini Angelai thina chungchang aron nga event em awang hian Thubuai chui chualo zinga chui thar masak ber tura anda nge a Lindai chuan file mamo turang zong anei thu te
Thubuai hrim chu bel thok khat tura a injir that thu tele Russell Buchanan chu anrin hlelberani thu te aron soita a kumsom ni hnuah a thiannu Angelai thina rap thlak tak mai Thubuai chu chhui tharin om le ta fin fianan neyang te po tuilianin aloti che ozong lo lindai chuan poi khoina thlenna hmuna fin fiana omang ang te po abo wabang om lovin kan lakol travek ti thu te aron soitel bokane poi khoina hmuna sample an lak te tangkhan DNA manga endikna changtlung tak om theidona DNA lak chhuwa theina turla chu anei thra bok tinane DNA pian mang anthriat hnuah anrin hlel rasela DNA nen anendikanga ain mil chuan tual thattu chu anman to mai don kumsang ni pariata khan poi khoina hmuna fin fiana te chu laboratory a thon anita a result te ro chu kumsang ni pakwa a chhuak ta chau thung ni khat chu seila chuan lindai hne na tangin phone call adong le ta kan man ta e aron ti tamai seila chuan poi khoi tu chu Russell Buchanan ani yang aloti lain anita haulo poi khoi tu tak tak chu pong swal thrat tanina dam chunga tang tura an khung mek Donald Besa ane poi khoina hmuna DNA lak chuwa kha Russell DNA nen an khai khi naya DNA lak khom to anda thatna database a thunlutin amil anjong masa a chuta chuan amila muta a Donald Besa DNA ania anrin hlelber Russell chu athiam lona telmi lovin kumsom ni chung rin hlelina oma ukil ruain ramdanga kaltalo ngat pheise chuan apoi khoina ni hau lova tantir theidin hmuna te po ading reng alone Donald thi pongswal Thubuai awanga tanina khung ani hnuah kumsang khajakwa somriat pakhata khan aron chuaka taninin asiam tha theilo chi khane October ni som pathum zan dar khatvela Angela samotai chena in kongka chu akikta tui in avadila amai ro chu tumdang anei thung Angela hian kongka honsak hnuwa Donald chu ina lutlangin pindan ayan kuala midang anom le omlo afia hetiang lai hian Angela hlau thong chuan abial pa benakha afona mase thutama soi main Donald ta chuan aron nai chil towa phone ada zuita Donald hian chauka chemte aron hum chuaka chematin chungin Angelai chu mudna pindan lama anorluta aswal zuita ama hi palian tak mai fitrukle inches thuma sang ania Angelai tan chuan han hne ngai na aum lowane Donald chuan Angelai au chualo na turin achem ken chuan voiduai lo avita athi hnuah amarala omem tifia athi ti anem nge hnuah akuta thi sen kai chu asilfaya kongka kalin achua santa alone Angelai thattu ni tian thriat chuale trum hian Donald ta hi tanin atangin achuak leklek mantoa Thubuai ripzok dangin aron deng zui le ta Dallas ro rel na ina achung thu rel ni in thi tura ti niya kumsang ni le som paruk thleng khan achung thu rel chu en non turin angena mase ro rel na in chuan a hnol thunga kumsam sari pahni mi ni toin ti hlum hun angak meka ti hlum ani hun ture ro chu ruat ani lo thung abial pa benakha Angelai thina chungchanga hian atong chuak tami alova engtin nge om ti hriatani lo Russell ro chu Dalasa akir le na arei to hle architect hlotling takania sela chuan anrin hlelawangin ngai damte adil nge nge ne sela hian private investigator license anei chu Angelai Thubuai an chinfel hnuah hian atitopa mase chanchina dar hnuah mi hrang hrangin Thubuai chhui turin anron nge na a license chu tithar lein PI na chu athok zui le ta ne